Krista mingin sibai kabu ka cheu pathian thu thiang hlim ilo chia rang u chanchin tha mathaya ziak bung som ni pali chang rukatanga chang riat thu hi ron chiar ka duwa ka soi du hi atam deuh hleka wangin kan soi zo man lo viau donin alanga arem chuanin chunzom le zel tura in nga yela chanchin tha mathaya bung som ni pali chang ni tanga chang riat hi rang devin ka ron chiarange o tin isuan changa an hnena tu man an ti der lo nan cheu fim khur ro u mi tam tak Krista chu kani ti in keima ming chalin an lo kalanga mi tam tak an ti der don si a tin in do thu le in do thu thang in la hria ang in mang an lo nan fim khur ro u helaya in do thu le in do thu thang in la hria ang ti laya thu thang ti hi lo chin chia bik deuh turin kan nge na cheu chung chu alo thleng tur reng ani nima sela top na chu ala ni ri lowang namsang le namsang an in dowanga ramsang le ramsang an in dowanga mun sang sanga tramte atla anga lirte a ngingang ti hi luka chuanin an soi war deuh bika lirte a ngingang ti in soi war deuh bika ti te kha lo setel ila chung zong chu nau ve tan tirna ani atiani ole pathiani na thu kan thiang him kan chiar tak te kha kan za ta na tharin malmin som sakro se voin nia hian kan khovel din mun chu ei tu te mai po hianin phone kan vuana khovel chanchin chu kan kuta hian a om deuh fur hloma khovel chanchin in thil hriat kan tum lem lova nau ve tan tir ani ti hriat theina tura chin chian na chu engmo kan ti chuan in do thu le in do thu thang in hria ang hri te a lengang tram te atla ang chuan lir te a ngingang mo khami thil chili kha hun nu nung chin chian na ani a nau ve tan tir na ani ti kan hriat theina tura chin chian na ani chu voin nia hian a thleng me kani in do thu le in do thu thang in hri ang ti laia thu thang chin chia bik tura ka ngen cheu kha eng wang nge kan ti chuanin mi then khatten ramahan buai dewa hun nu nong tirek mai lira ron hinga hun nu nong tirek mai antia hun nu nong le he thil thleng kan han sui zom thin he du mia lo an om thin ani azia lo deuh hi ka ti chung mi ta chuanin heng te chu mana tangin lir po hinga lom mana po in do reng thina lom hri te po leng to thina lom mo adik vek tho amai ro chu voinia ka soi du chu thu thang ti lai te hi ani mana an in do thin kei phei chuanin ril ruwa ka ngai tu dan mai chuan khovela voin anga ram thente te fel fai taka Afghanistan ram chu he michin hin ro se India ram chu he michin hin ro se ti in then ma hawa tang hian in do na hi chu lo na sa to thina ni ti hi ka ngai tu na hian om thin ti chuanin in do na chu thleng reng ani chu ti chuan tram te po a thleng thin Genesis huna tang khan mo kha tram a thleng na sa thin ti chuanin lir po a nging thin Bible a po kan hmu fo ti chuan hri te a leng thin a mi tam takan thi thin ani amai ro chu voinia chin chia tura ka du thu thang ti kha khomual le lama thil thleng hi khomual le lam te hian an themi alawang ti hi ke chuan ka ring tlatani ti chuanin khomual le lama hria wangin anuai tel ten an lo thi to thin ti mithiam te atangin tu hnu hian kan lo hre chuak ve le chau thina
amai ro chu a hun kha mi te hun lai khanin khomwal le lam mi te khanin an semi alowang ti hi ka ring tlatani an thelowang nuai telin khovel le lama min thi ni o ti kha an thedon lova amar chu atuar tu te ve thung chuanin lali suan naw ve chan tira ti chu tun hun nge hi ani hi anti ve nge in ka ring ani mo amar chu alo ni lo aniang chu voin thleng in khovel la oma mo amai ro chu khovel le lam mi te khanin le lama thil thleng kha an thelo lom anin dowa le lama anin do vuta mi tam takan thia le lamin an thelo hria lenga le lamin an thelo lira nginga le lamin an thelo ma se kan khovel siama en kol tu mai de lo thil lo thleng zel tu program tin duang lok tu lal isua khan voinia social media chak tak mai hi alo thlenganga he khovel zau puin thin khomwal le lama thil thleng in threton ngai lo kha khovel at khote takte angan alo omang global village tin mithiam te nan kawanga khomwal le lama thil thleng chu le lamin an lo the thuai yang ti social media chak tak lo la om tur po hi kan pathian program a hian alo tel lok ani nge yang chu wang chuanin thu thang in la ria ang ati deu kher ani mo chu wangin thu thang kan thedon ti hi lali su hian alo thelok sa ta chu wang chuan kha ni kuma te abikin in do na te azual de ubi kem o katia kuman thar phata ahan zual le nga la mo lir po hei kan ram apo hian man ni an han puang lir nging chan chin an han puang chu 4 point ti chawvel le enga mukha alo wa ngi ngun to ve o katia amak ka ti khop mai alo nging jing to tak zeta chu tiang chuan ram thang hri leng te kha chu kan ria ti chuanin in do na hmuna te chuan tram te tla anga mo kan khovel hianin kan khovel din hmun kan thlir hian naw vei tran tir ti hi kan tong me kani ti hi phat rual om lo hun nung ti pom lo te khanin khongai takin lo pom to ula ti chuanin lal i suam mel muturin lo in buat sai ve to ro ti kha kan han in fui du ani ti chuanin minute akal chak riau maya engle khole kan soi le tura nga yela voinni achuanin thu thang in ria ang ati angin thu thang kan theme ka amai ro chu khovel top na tur ni lo ti ro chu kan thu chiara khan kan chiar tel thowa mo atop na tur chi ala ni lo ma se enge ani ti chuanin naw ve tan tirani ti chu kan ria chuan naw ve tan tir ani ti hre ro min ti tu lal i suwa in kha thu a soi lai khan mi hring din hmuna tangin a soi ani ama khan hring mi ni na aron chan lain mi hring ani lain a soya naw ve tan tir omzia a ria ti chuanin mi nu in naw ve to chuan a kartel a thater naw hrit nan hun anei to lo ni khat lekka naw hring to thina kartela ve chuanin mi an mang ang em to ani mo kan thebek chu wang chuanin kan pathian chu hun vong tu ani zo ka hunin avong velova keini ro hun von chunga om kan ni wangin kan hun bi chiar dan le pathian rem ruat chu keini wa soipha ka om lova engtia ka nge alo kal don ti soithe kan soi thei lo amaro chu ahla to lowani ti hi chu kan ril ru a hian riak sela ti chuanin hun nunga ni ti hi ril ru zong hian pomila ti chuan hun nung ti hi in soi thaina ani lo tir ko polan lal i suwa lo kal le tur thu hian in thamuan ro u min ti awangin chatuan kan thamuan na tur hun hi alo thleng do na ni ti hi ril ru a hria in ngak hlel taka lal i suwa lo kal hi muak tu mo
be sei tu chu ni ro pui lo thleng tur chu ngak le taka lo thlir tu ni theu hi itum zo kang uti he voina hian kan han in cha du ani in ti thaina angai tu te khanin a local kan hlo tlata wanga mi ten min ron soi thaya mo kan ti thin wanga ni ang kan in soi thai lova chu kan thamuan na ni chu a lo thleng don ta ho u hlimin chu ni ro pui lo thleng tur chu ilo hmuwa kang miang ti in hun nung chin chi anate a lo thleng me kani chu wang chuan nau ve tan tir na din hmuna tun hi kan om me kani ti kha in the thar le turin kan han in fui du ani nidanga arem chan le kan soi zom le don ne lalpan mal som theu cheu ro se amen